Roommawi TV ah ka lo lawm vek a cheu. Vawiinah hian The Noonday Restaurant kan review dawn a, mipuite min lo thlir sak theuh turin kan sawm a cheu. Dining hall te, Vasto Cafe te, lounge te, private dining room te an nei. The Noonday. Awle tunah chuan eitur lampang kan ti ve leng a, butter sweet corn atang kan tan phawt ang a, ei chhin ang sweet corn. Umm tah hian chaat masala leh chilli powder an telh a. A chaat masala kha ka taste thei a chuanin a butter pawh hi hei a ti tui ka ti a rim ka hre thei a butter hi sweet corn hi chu review vak dan hi a awm lo a mahse hei chu tui ka sweet corn ei lo reng a la tui ber ang a chhan chu an masala tel ho hi a ti fuh. Ah chuan tunah hianin pork momo kan ei leh dawn a ih min hrilh danah chuanin an pork momo hi ih tui an ti em em a an chah nasa tih ka lo hria a amah en hrim hrim hianin ka momo duh dan chi ania a rawng te pawh hi hei ka duh dan chiah chiahin an siam a tunah an lo ei chhin ang a creepy nge creepy lo. A chungah hian carrot leh cabbage an dahin ka hria tah hian a sathau lai tak ka ei a tui lutuk chuan a hei ka duh ai chuan ka tan chuanin a oily tep a mahse midang hi chuanin a oily pawhin lo duh maithei a chuanin a tui em em a hei a chhungah hianin pork an dah a an pork dah te hi hei. A tawk chiah a tam em em chuang lo a, a tlem em em chuang lo a tawk chiah a ni. Umm mi in a tui an tih khan lo ti dik a nih hi. Ka tet laia ka momo school kal dawna momo kan chah thin kha min ti hre chhuak. Ka lung a ti leng raih mai. Kha ka lung leng tur kan chap lawk. Chuan next ah chuan dang. Tah chuan fish fingers kan ei dawn a, hei an menu thar a ni a. Fish fingers tih chuanin sangha kut kha a ni lo a. Fish fingers awmzia chu amah hi sangha a nia chuan hei hetiang a shape hi a awm ta chuan hei ih eng nge niang snacks atan te pawn lunch in lo ei dawn a chuan in thiante ho nen chuan in ril a cham vak lo a fried rice te in ei duh lo a khatiang ah khan ah fish fingers te hi kan chah thin a tunah an lo ei leh ang ah. Umm hei chu tui ka ti umm a sangha hi a hmui a rim hi hmm a ti hmui a chuanin a crispy ka tia pawn lampang hi chuan hei a rawng pawh dik a sangha a sa rawng pawh hi dik. Chuanin eng emaw inril a cham deuh a, Danum Day a inkal hunah inril a cham huna thil hmanhmawh deuh in chah duh chuan fish fingers in chah ngei ngei dawn nia. A chhan chu an rawn dah nghal vat thei chuan a siam dan pawh awl a, a tui em em a ni. Chuan ka lo sawi hmeh chu momo hi a sauce bik a awm a tah hian momo hi kan ti leh zuai ang a sauce nen hian momo hian sauce bik a nei a helai a lawk aw ka indaih lo. Mi hi nia momo chuan fish fingers kha chu hemi mayo hi ni ta tuna a sauce ho nen kan lo ei leh chhin ang a ka lung ti leng em em tu momo leh sauce kan lo try ang a thak ang em le a thak ka ti mai ang a. Umm a sauce khan a ti tui leh zual umm umm a thak viau lo umm ka tan chuan a thak chuan a sauce hi a rawn ti thlum deuh hlekin ka hria momo hi a hanin a ti tui ka ti. Garlic ka taste bawk a sauce ah hian a sauce nen hian momo hi lo tui zual a nih hi umm umm fish fingers kha mayo nen ngei ngei fish fingers in ei dawn chuan mayo nen ei ngei ngei ro umm car ah hian a mayo nen a in mix chiah chiah a a rawn dik thlap mai a ni a taste kha. Umm tihianin snacks lampang kan zo ta umm Dunam te in kal hun a in ril a cham hunah her nge niang tiang vel in lo ei peih lo a chuanin umm engemaw thil eng nge niang tam deuh in ei duh a kha kha chicken fried rice atang kan ei kan ti liang. Hei hi chicken fried rice ania in ril a cham chuanin hei in chah thei a chuan hemi hi chilli chicken ania a kal kawp in ka hria a kal duh chuanin chicken fried rice chauh te pawh kha in chah thei a duh chuan chilli chicken te pawh in chah thei a hei a rawng hi mawi em em a chilli chicken anih chuan a thak nge thak lo tih kha chu ngai tawh lo a thak sa tih kha hriat tur a ni chuan chumi hma chuanin berry martini in phawt ang. A van berry em em ih a taste hi a thur deuh suk mai chuan a thlum bawk a chuanin hei a rawng pawh hi mawi a ka favourite colour a nia berry an tih ah khan hei berry rim kha. Ka hre thei. Aw berry hi an kawmthlangah hianin berry hmun an nei niang a tui em mai hei chu. Umm butter an telin ka hria butter ka hre thei tui reuh lutuk tui chawm ngei ngei ngai chilli chicken ami hi. Ei zo phawt anga ka rawn sawi ang a tui an rice hi fried rice pangngai mai a ni lo tih ka hre thei nghal butter an telh a chuanin ah chicken pawh hi a chungah a awm a chuanin tunah chilli chicken nen khan ei pawlh chhin ang a. Umm a lo fuh chet chet a nih hi chilli chicken leh chicken fried rice umm a sa kha. Umm a tui a thak vak lo a umm a thak lutuk lo a a thak tawk chiah a chuanin ih hei a gravy an tih dan hi a tui hi a dik chiah chiah ang ding aniang a tui pawh hi a tam lutuk lo a hei a tawk chen a rawn awm a chuanin a chunga an dah dhania tih vel te pawh hianin a rawn ti tui em em a chuanin an fried rice te pawh hi eng nge niang umm fried rice mai mai kha a ni lo. Hei veg te pawh tam a, an arsa pawh tam a chuan butter an telin ka hria a, a ti hmui em em a butter khan in in kina in lo kal hun a in lo chah ve ngei ngei dawn nia. Berry martini nen hianin han tleuh fai phawt ila chuan a tawp nan butter nan leh nge kha butter chicken aw kan ei ang. A tui lutuk hei chu umm keimah hi chu ka nan vak lo a kei chu buh dui ka nia chuan chuan kut in hei chu ei chhin ang ka kut ka sil fai aw ka ei hmain ei thil ei dawn reng reng chuan kut hi sil fai that a ngai a inchhuah te pawh hianin kut hi sil ngei ngei ro thil nei dawn chuan a tha lo tunlaiah hei hri leng te tam tawh sia kha mi invenna khan kut sil fai a tha. Umm hei chu a Indian raih mai umm. Nan hi a butter awm dan hi a tawk chiah a butter lutuk lo a chuan heng pawh hi hmm a rawng te pawh hi dik tawp an tih dan hi a design hi a mawi chuan hmm a tui tuk enge taste ka ngaihtuah vawng vawng. Umm. Hemi hi chu umm tunah hi chuan naan hi chu sawi ang khan ka naan vak lo a kei chu buh hi ka duh zawk a mahse naan ei tan chuan a tawk chiah a butter dan hi a tawk chiah butter an dah leh hemi a hmui dan leh an kan dan hi hei a tawk chiah chuanin hei a nem em em a a naan hi seh pawh nuam. Chuan chilli chicken hi hemi hi hmang zawk ang a gravy dan hi a tawk dawn lutuk a a en hrim hrim hianin a tui dawn tih a hriat mahse a sa umm. Umm a masala rim kha a turu tawk chiah a indian lutuk hi indian food ngaina tan chuanin denim day a an butter chicken leh an butter naan hi a tui dawn a tui lutuk in chah ngei ngei dawn nia chuan an arsa pawh hi ih kei chu ka duh al a ih hei ai hianin ka tan chuan al deuh hlek se a tui leh zual dawn a chuanin ih. Hei keini chu mihring chu kan in ang lo a, duh al te duh al lo te kan awm a, duh al lo tan chuanin a tui dawn a, duh al tan chuan in tih al belh anga a tui leh zal dawn a, chuanin ih a masala rim kha a hriat lutuk a tawk chiah chian masala dah dan te chuanin a spicy a tlemin a thlum, hei thlum hi chu ngai ngei ngei a thil kan se ei rawng hei. Nge niang chawhmeh kan siam dawn chuan thil thlum thil al leh thak a inchawhpawlh tawk chiah hianin a tui em em a chu chu an butter chicken hi niin ka hria. Tui lutuk hei umm tikhan umm Janam Day hi Dawrpui Vengthar Aizawl West College thlangah a awm a parking pawh a tha em em a an parking naah hianin two wheeler 50 chuang a leng thei a chuanin Friday tin hi event an nei a chuan a chungah hianin Vasto cafe a awm bawk a ah nichina Vasto special leh hot chocolate kan inna kha a ni a chuanin ih a chung leh ah tho chuanin karaoke te pawh a awm a chuan hei a hmun hi booking te pawh ti thei a official dinner in ei duh te chuanin in book thei bawk a chuanin ah thian ho te nena dine out na tur in hriat loh chuanin denim day ah hianin in lo kal ang a chuanin a book vek thei a chuan hei a hmun en hrim hrim hianin a changkang em em a an design dan te hei ah frame an dahna te hi a changkang ka tia a mawi ka tia thlalak nan pawn a tha dawn em em a chuanin ah ngaihzawng te in neih hlauh chuan in hruai ang a aw romantic takin in dine out thei a in neih loh chuan in thiante in hruai dawn nia chuanin ah aw inchungah khian cafe a awm bawk a restaurant a hnuaiah a awm bawk a denim day hi in lo dawr ve vek dawn nia.